ole tun tuma chanchin kan soitur Bruce Lee hi martial artist te zinga chuan alar pole aro pui ber te zinga mi ani ti chu kan theu ome ma se vandoi thlak tak main anun na ero chu atoi hle thung afan se chuan an uin a thina po kha puyan ti hle maya hetia hun lo taka a thi ma hian Bruce Lee hian thil deng khong tak le mak tak mai chu a thun hunga ron sei chuakin chu a thu sei chuan ama ngai sang tu le ama du sak tu te relo chu a khoi hle maya chu mai ba ka Bruce Lee thu sei chuan a chung ta hnai vai chu anom dan angai to tir na sa in an ma ni anin en fia pha ba ka chu a thu sei chuan bo in thleng hian ama ngai sang tu te relo chu ala lo hial maya ti chuan Bruce Lee chuan a thi ma khan engche ange asoya chu a thu sei phena chuan engthil nge in thup ti tun tuma chuan kan in ho be thung don ani Bruce Lee mil shiat nai vai tak le soidan chuan July ni somni kumsang kha zakwa sumsari pathum alo ni chuan Bruce Lee kha awang lai la mang tur ngai ni in heti lai hian kumsom thum pahni mi chawla ni in alar na chu asang ber ani chhomi ka in Bruce Lee kha martial arts zirtir tu ani na atanga khovel pum huwa pa actor lar lo ni to in entertainment khovel chu asol hing lo chaw ati theome le chuan hemi ni July ni somhnia hian thushi tu ti soidanin hemi tu khian Bruce Lee hi an chena ina omin America mi attorney Anjan Marshall tan chuan le kha ziaka thil in ti shedeu then khat phei chuan he le kha hian Bruce Lee chuan thil englam hlir a ziak nin an soya chu a le kha chuan a hmahuna ta na tumdan ani te be seina ani dan te chu ziakin an hmaluka Warner Brothers te na film engemoza an siam tur tho te po asui lang nge a hei mai ba ka Hana Barbara ne na an thodun theina tur milim che dan anga anun lan tir an tumna te po chu soilangin lekhabu le thomno ama chona ba ka a chanchin je na chungchang nen lam chuan a ziak ni angin an soibok ani a hun lai hian Bruce Lee hi movie star mai ani lawa ama a chuan thil ro pui tak din atum ni na lang lekha je no chuan Bruce Lee chu a ina tanga chhuakin Golden Harvest studio lam chu apan ngala heta hian Australian actor George Lazenby ne na in motor ni in heta an thukhel tur lian ber chu an film siam thar Game of Data George role tur chu ni in Angie Morgana he studio English tonga tongpa ngai om chhun chuan hemini hian pa ngai taka thu an soi thu asoya anjil ro te po chu an seng ve na sa hle ni ome te chuan Bruce Lee hian he film Game of Death top lam chu changnol to in a top che to a ma se lesson bi chu a film a chuan da lu le angai don tlat mai NGO na soidan chuan Bruce Lee khan a the ang angin ngai to na a seng sa hle maya engtin nge midang ti boilawa lesson bi chu a til ve theng ti chu angai to na sa a chutia anin kum khom nu a chuan Bruce Lee chu Raymond cho office a chuan peng koile in anen a chuan Bruce Lee chuan lesson bi chu film a chuan an tel nge nge angai thu a soita bok ani heta aming kan soi Raymond cho hi mi ti thet le thil re re ti fel du wat mi ani a chuwan chuan Bruce Lee ne na chuan chumi zan vek zanja e pa chuan ti fel adu thu chu soin he thil hi anro mandan anga akal chuan Bruce Lee le atim tan chuan thil ro pui tak chu ani le dona film thar chan pui thar le Bollywood lama lu thena kong thar chu ain hong le don reng maya ma se be se lo ang takin thil a thleng don tatlat mai le hemini hian ro man na masa kha chuan Bruce Lee chuan la sen bia le Morgan nen hian chhon cho ei dun an tuma ma se an ro man lok na ang lo tak mai hian Bruce Lee chu mundanga chuan a kal ta dei mai hei hian ton thleng po a mi ti mak ti le an uina chu a thlen pha ta ati theome te chuan la sen bi ne na Golden Harvest adia thu an soi holai khan Bruce Lee chuan mo du dang aneya a chanchin shemi te soidana chuan Bruce Lee kalna kha 67 Beacon Hill Road ni in hei hi Taiwanese actress Betty Ting Pei omna hmun ni in Betty na soidan chuan Bruce Lee nen khan anin somna a tha hle ni na soya ma se he anin somna hi mi te chuan an nakong kaya chawpo ani lo tho soi ma se anin somna ero in ngai zona lam ani nge ni lo ti ero chu hria the mai ani lo ti nan soya ma se Betty hian anuwa Bruce Lee ne na anin ngai zon thu a soi thung te chuan Bruce Lee chuan Betty apartment chu
chawhnu lam dar khat vela vathengin ahnua Bruce Lee case thui to investigator tina an soidanin beti apartment lo chu alang tlom hle maya bedroom pakhat nein chu bedroom chu thing partitionin a indai danga chaw chu park floor ni en tukvera chon parda chang reng tak apol hi ni puya ni sa le khulum lut lo turin a inzar boka tin a hun laia mi ti soidan chuan July thla a ni somni po chu alum wang lai tak ani thute soin Hong Kong a chuan alum dan chu foreign hit 90 lai te ani chhoba ka chute chung chuan borok non dan po chu zazela samriat pali ani chhowa mithiam te chuan heng thil te hian ahnua thil thleng le tur chu a shil tel ni in an sui ta bok ani te chuan beti soidanin heminia Bruce Lee vakal chu a phur he thule lesin bi ne na anin biak na thote chu a shilba ka Game of Death te po chu ropui taka a chho arin thote chu ron soin ama nge po chu film chang ve tur chuan a ron som hel tho soya ma se beti chuan adu lo tho lo soin a hmangai tak ne na film chan chu a hu phur tho a soi tel thong le chuan hemi hnu darkar engemaw chen chu Bruce Lee chu beti apartment a chuan omzuya a soizel danin Bruce Lee chuan hes azua heta hes anti hi kanza che khat ani ome ma se zu emo drugs lam chi thil reng reng chu a khoi lo thu beti chuan soin Bruce Lee nen chuan anin komdun ringot thole anin biak thote a film chan chan chin te soin hun an man tho soya ma se hun lo kal zel no chuan thil chu dudan anglo takin a thleng tatlat mai zanda ruka Raymond chu beti apartment a chuan lo thleng vele a ma se heta omna chan he soi faktur ero chu awm theilo thung rindan pakhata chuan Bruce Lee khan cho kha beti flima chantir nge tura som turin a shil ni na soya tin rindan nang le chuan Bruce Lee khan mi soile ti vel atam lo nan an pahni chawa zanje e tura chhuaya Raymond chu a som ni nan ngai boka te chuan Raymond chuan beti apartment a thlen hian Bruce Lee omdan chu adik che alawani ti chu hre thei ngalin ahnua Raymond a soidan chuan Bruce Lee chu awmanom vaklawa ama takpo chu anom la owang khan tui an indonia a hriat thu soya hitila hian Bruce Lee chuan thil te chu soin lemte po a chan pa thu a soi ni ome ma se Bruce Lee a hretu te chuan thu a soila hian Bruce Lee hian a thil soi ti fia tur hian lem a chan chin thu an soi thung hemi zan po hian Raymond a soidan chuan Bruce Lee tuile tuk chu a zon bel thu le an film chho tur Game of Data insol sin te chu a chan vel thu chu a soya chuta insol lai chu a chan tluan thak thu chu a soi hial bok ani ma se hemi zan he chuan thil fel tok lo chu a om ta thlat mai chutia alem chang zau chu Bruce Lee chu ding thutin a hnuah phe chuan on re re in alu chu adoma chumi hnuah alu hai thu chu soin he thu toy tak hian abulami te chu anril ro ati phok le hle maya beti soidan chuan Bruce Lee chu amu molo ni bira a hriat thu soin chu a har san awang chuan beti chuan damdoi pa ngai heti hunlaya an hman lar tak chu a peta a he damdoi hi mitam tak chuan a hun top a thlen atana mo pu bira chuan nei ta ngalin beti chuan hun masalama po Bruce Lee chuan chu damdoi chu har san na om mia lawa ai thu soin a taksa a thatlo na engma a om lo thu soya te chuan Bruce Lee chuan damdoi chu la in a i veta a he damdoi hi taksa ti ha dam theile ti shol vel ti ha dam thei ani ome chutia damdoi ai zo hnuwa chuan Bruce Lee chuan om ha dam adu thu soin beti bedroom a chuan chhuata in pha a thomhno te phelin amuta a te chuan hetia amuta ka chuan beti po chuan Bruce Lee chuan zanje e ma a mutha dam zok adu ani ringin ngai thatakin akal san ve maya TV a in san zuita ani heti lai me khian miramara hotela George lesen bi chuan Bruce Lee te chu lo ngak ringin zandar sarile achan be alo rik chuan Bruce Lee chu in mukhoma zanje kil ho tur ani a ma se heta hian Bruce Lee chu akal tami alo mai zandar kwali achan be alo rik mi chuan biti phone chu ron ri in heti lai hian Raymond chu le lesen bi te chuan zanje an e kham to a an ni chuan biti chu ron kolin Bruce Lee kha enge ante an zot alo ni te chuan biti chuan alamut tholo soin Raymond te po chuan ngai thatlo na po nation lo chuan a chaw tong khong ani chu ringin ha dam tir she tur chuan an shil zoi maya
ti chuan hetia biti an biak nu mini somthum vela biti chuan Bruce Lee chu indik tura bedroom lam chu vapanin chuta Bruce Lee chu abing zona hian zoite in a hmingin avakawa ma se Bruce Lee chuan a changmi lo chuta biti chuan ataksa te chu chulin engtin ma alom le tak lawa chuan biti chuan Bruce Lee chu soita chemin chu ti chungpo chuan alhar theilo tlat maya ti chuan amang anglu tok chu a phone chu tawatin aril ruwa lo lang ma sabir Raymond chu ril ru man mo cheman mo theilo chuan a call taringot maya heti lai hian Raymond te chu hotel a chuan la umringin betin Bruce Lee a har theilo ti aron shil chuan Raymond ophoi te po chu adang ta vek maya aril ruwa thil tam tak om chung chuan beti hniana lo chi ai lo tur hian a shila chumi hnu apartment a chuan aron kalve va tur thu chu a shil ta ngal bok ani ti chuan hetia phone da hian Raymond ril ruwa chuan thil pakhat hi lo lang chhok ngal zokin me ni som kumsang khazakwa sumsari pathuma a thil ton chu alo langa himini hian Bruce Lee chuan thina khop tur hial luna thut nein chuta apui tu doctor chu Dr. Lengfo ta ni a chuta Dr. Lengfo ta chuan apui le theimana tia vakol ngalin ani hian Bruce Lee na chu ama po hian alo chan to awang khan thil omdan chu shille vat adua ma se heti lai hian Dr. Lengfo ta chu abiak tlang theilo tlat mai te chuan Raymond chu manmo takin hotel atang chuan chhuak ngalin hetia biti apartment apan pa hian doctor chu biak tlang atum deuh reng boka ma se bandwai thlak takin abitlang theilo hlo mai te chuan biti apartment chu thlengzuin chuta chuan Bruce Lee chu alo la murenga biti chu abula chuan lo omin Bruce Lee chu soipa hian a hming chuan alo kowa ma se chhon tur po om theilo chuta ze chuan Raymond po chu a hlau thong ta hle maya har sanalian tak an to kani te chu ring ngalin beti apartment om te tan chuan he thil thleng hian a thong tak zet ani ber an thil be sei lo le rin lo lutuk a han thleng thut mai chu mak an ti em ema chutia Bruce Lee khovela martial art thiam ber chu engma ti theilawa mutaringin heti lai hian beti po khan Bruce Lee chu lo la soi rengin a hming chuan a ko reng boka chuti lai mekin Raymond ala a thlen tira a hlo thona wanga engma ti na chang shelo chuan Bruce Lee chu a en ngoi reng rengot ani ber chuta chuan thil thleng omle ta tlat mai Raymond a chuan ngun takin thil chu angai to a ani hi film lama thokta soidanin Bruce Lee director mai ni lovin a hmahuna ta na mi poimo tak angin an soya tin Bruce Lee film Enter the Dragon kha khovel huwa pa ti chwatu mek ni in hei hian Hollywood lama po ro pui takin aron vor theidona ma se thil thleng mek ero chu ma theilovin Bruce Lee chu angai zong ina aboral ti chu ani tlat mai si mi thil shedeu soidan chuan heta hian Raymond a chuan thlan tur nein Raymond a khan a hnu zela Bruce Lee larna turatan ngai to na seng chungin atia chu thil chu ambulance ko mai te lo chuan Raymond a khan beti hniana khan Bruce Lee thomhno chu thlak sak tura shilin hetia a thomhno a thlak lai hi Raymond a po hian a pui thu an sui ani te chuan chutia a thomhno te an thlak fel hnu chuan mi thil shedeu de soidan taka Raymond a chuan Bruce Lee ruang chu a ina emo damdoi in lama kalpui atum ni in an soya media le ho tu lian ten an shet ma a za om the ang bera Bruce Lee chu song bol chu atum ni na langa ma se chutia a om na son an tum lai chuan thil sha chwa chu nei le thutin chu doctor an mo ti chu ni a te chuan beti chuan ama mi mal doctor chu a ko ni an soya heta a ko na hian Bruce Lee ming alam tel lo thu an soibok te chuan beti in a thlen hian doctor chuan Bruce Lee chu ngai vin tak ngalin ekma a hriat lo awang chuan amar chu han zong hala ma se a hmulo mai ni lovin alung phu angai thlak le hnuwa po chuan engma hmu tur chu alo om ta reng lawa chumi hnuwa doctor chuan a oma te chuan han nam velin a thei ang chuan a han song bol le a ma se engtin ma om the si lo a hnuwa doctor chu soile dan chuan Bruce Lee chu nget taka ni khoshilo angina soya ma se Bruce Lee kha aboral to te chu a hre chiang ber tu te zingami ani ome amai ro chu a thi ti hi soitamai lo chuan thutluk na pakhat chu a siam le ta a chu a thutluk na siam chu an hming chiatna ti tlem na ber tu ni in doctor chuan anom na atanga minute thum vel lekal Baptist Hospital panpui te lo chuan Bruce Lee chu Queen Elizabeth Hospital
anom na atanga mini somni kalzoka chuan kalpui turin biti te pahne chu a hril tatlat maya hei hi mithil in ti hredeuh da soidanin ruah man na fing tak angin an soya a chan chu Bruce Lee khan lunatna harsatna ato khan Baptist Hospital hi a in colony in hei hi hemikum vek mei thla chau kha alani boxi chuta he hospitala thokte hi chuan Bruce Lee dam thatlo na chu an hre chiang boxi nen ming chiatna a thlen theidonin a hritlat maya le chuan a khoilama po kaldon se ambulance chu an mamo ber ni in hetia doctorina a in fia hnu loka hian ambulance chu kau ngal ni in a hnu loka aron thleng ve zuita ani heti lai me khian apartment te takte a chuan Raymond chu chuan thil tam tak chu lo ngai to mekin beti chu olok taka en chung hian midang ron kalma zong engma tu hne ma soilo tur hian a shila beti la chu ala hlau thong bok nen chu chung po chuan beti chu abu ve ta hmut ani ome le chuan ambulance chu zandar som le achane vela chuan ron thlengin ambulance atang chuan damdoi lam thiam chu aron chuak ta sup supa Bruce Lee omna anron thlen hian thil omdan chu hre thiam ngalin he thil hi emergency lam ani lawani ti chu an shemaya heng damdoi lam thiam zinga an senior ber pangtak sona chuan a hnuwa a thil hmudan te chu soin chuta a soidan chuan ruma an lu vele damlo ni an soi chu azang thal zong hian madras a chuan alo muwa amar engma hmu the chu ni to lovin a tho an han ngai chan po chuan engma hria the chu om to lo ni na soya ma se chuti chung po chuan CPR te le oxygen te chu Bruce Lee chu pek ani ta thowa nima sila engma omzia ani the chong silo amai ro chu aboral to ti chu shreng ma sila arwang chu damlo an phur ang mai hian ambulance a chuan an zon lu ta tho ani ome thil omdan hriania in sui ta soidanin Raymond chu le doctor chu ambulance a chuan an lut vea chutia ambulance siren in Hong Kong ko thler akal tlang lai mek chuan Raymond a chuan ambulance chu ngengin amai mi chinga thil lo thleng tur chu ngai to in Bruce Lee a film star nei that chung chuang le a thian tha ba ka asum don pui chu aboral tamai sunia ari ro chuan thil tam tak om ngalin Bruce Lee chu aboral tamai si he khovela om talo te chu ama ngai po chuan oi lo lek lek hiala ma se khovel pum pui chuan a thi ti hi an le si lo chuti lai mekin Raymond a chuan Bruce Lee thina chung changa chuan thil thlen dan chu Bruce Lee za omna tiklat niam lo theyang bera a pho chu ngai don ta in heti lai hian ambulance mang chuan Queen Elizabeth Hospital chu an panzel ta ani heti lai me khian Linda e Bruce Lee no pui chu an ina thil thlen dan shimi lo chuan a hun man dan ngai chuan hun chu lo mangin phone call chu adong tonul maya hetia phone call adon hun lai hi Bruce Lee ruangin Queen Elizabeth Hospital an pan lai chu ni in phone a ron call to po hi Raymond chu khania Raymond a chu hlau thong mi alo le pa ngai theiang bera omin Linda chu aron bia chuta Raymond a chuan Linda hna chuan Queen Elizabeth Hospital a vakal tura shilin chu hospital a chuan Bruce Lee chu ambulance a kalpui mek ani thu chu a soita a chu vele Linda chu a hlau thong nga hle maya Raymond a chu thulo zot bel ngalin Bruce Lee chu a thatlo thu te a zot ngala ma se Raymond a chana chu a toi tham hle thung ka shilo le a ma mi ang tho kha aniang ti chau chu a chana ni ome te chuan chu a chana chuan Linda rel ro chu a khoina sa ta hle maya thlani liam ta mi thla khan Bruce Lee chu luna lu tu ka wangin aboral chep to khania chumi wang tak chuan Linda chu a hlau thong tak zet ani ber te chuan man mo em in ina tang chuan chhuak ngalin Queen Elizabeth Hospital chu apan tangal wangwanga chuta awa thlen hnuwa Linda in Bruce Lee omle omlo thu a hanzo chuan receptionist chuan makati in fiam thu a thota imo alo ti hil zoka Linda i chuan chu thu han hria chuan makati tak zet ani ber ma se in lam chu biak atum lai chuan hospital kongka chu ron in hongin chuta chuan damlor nor na chuan a pasal Bruce Lee chu aron nor lai chu a muta a chutia an ron nor chuan makati in Bruce Lee chu a chi der mai si lo thona changpo a hre che to lo alo ni te chuan damdoi in an ron lu pui ta ka chuan doctor da chuan emergency a thil an ti thin ang da chu Bruce Lee chunga chuan ti ta zung in current manga lungti phut le na tile a taksa a adrenaline injection lu te chu an ti ta ngala
mase ainga ma chon omzia chu anei mi lo mai heng an ti lai te hian lindai chu lo la om ve rengin makti na hian alo khat reng maya ataka mutu te soidanin nurse pakhat phei chuan lindai chu hmundanga kalson turin angen hiala mase lindai chuan adu dir lo thu an soi te chuan doctor te chuan minute engemaw za chu theitop chho chung hian hun chu an hmang zela mase engma omzia chu om theito silo atopa phei chuan doctor te chu beidung ta in Bruce Lee film chang thiam le pasal le pachatak mai mahun eng tak nei bok chu athi ti puan ni zuin hetia athi hun hi an record danin zandar som pakhat le achan ve ti ni a abula lawlo om ve reng lindai chuan apasal chu aboral ring theilo doctor pakhat chu okhur der chung hian apasal chu adam to lo em ni ti in avazota chuta doctor chuan chang me lo chuan anua ero mong chang hian alu chu abuzuya chuta ze chuan lindai chu ake som ni mai tur hian a chaw hnuk thei hial ani ome chutiang chuan apasal a hmanga em eng har sanama nei po a hriat lo chu chutiang anga aboral tamai chu mak ati in sheom ati hlemaya te chuan anu dewa doctor tu zinga anlu ber chuan lindai chu ron pan hnain autopsy ati du le du lo an ron zota chuta lindai chuan a chang mai lawa mase anu a zoite hian adu thole apasal thi dan chu hriat adu thu chu asuita ani hemi hnu hian hospital staff te chuan autopsy nei tur chuan ro hmana chu anei takngal mulmula mase damdo in pona chuan thil thleng dang chu aum tlat mai Hong Konga milian le thil ti thei tak tak te phone chu lori chu to in jing lamdar som patni le achan bia chuan press meet te chuan thuleng wak chu an hre ta hloma chu thuleng wak chu Hong Konga milar ber aboral ti chu an thu hriat ni in a thina chan ero chu hriat ani lo thu an soi ta hlom boka Hong Kong mi puite chu an phu sata sup mai le chu thukim lo chuan Hong Konga mitin mai chu ti boi ngalin engtin che ange Bruce Lee chu aborala chutia boral mai thei tur chu ani angem ti da chu an ngei to na satba ka zel din thu chu an soi tamal mal maya chu mai ba ka heti lai hian thil thlendan thop moi tum pol an lo om ve mek bok ani ome te chuan Hong Konga press meet te chuan Queen Elizabeth Hospital lam chu pan ta sup hlomin thu chiang hria chu an du hle maya chu lo po thil om dan shim chu hriat an chaklom ani ber mase police chuan damno in lu theilo na turin kongka te chu an lo dang ping vek mana heti lai me khian lindai la chu hospital chunga chuan makti tak le boi taka lo la om rengin Raymond cho thu sui kha aril ro chuan lo om renga apasal thina hian a thong tak zet ani te chuan atuk choknu lamdar ni le achan via Bruce Lee u Peter Lee chu damdo ina chon ron thleng zuin ani po hian a u rong chu ron en fia ve ngalin hetia aron en hnu hian ro mana dang chu aron nei le tlat mai chu official taka autopsy nei le ti in Dr. R.R. Liseta Bruce Lee thina khesata na forensic lama thunei tura da chuan autopsy chu avil le ta a amai ro chu anni chuan Bruce Lee thina chu a chan mol mang theang bera soin mi pui lam po hian mak an ti hial zoka chuta chuan Bruce Lee thina chan chu a thluak ka vuna wanga luna lutok lo om anga record ni in Dr. R.R. report a chuan Bruce Lee thluak chu apa nga ya ari na gram sang khazali atangin gram sang khazanga somsari panga alo thanga hei hi avun satlu tukwang ni na soi hetia alin bel na hi zazela som pathum lai ani boka ma se hei hi engthil thlen nge ni ta angle amai ro chu mi thiam tin an han en chan po chuan thil mu cho chu nei talavin Bruce Lee thlok vona chan hi soi thiam harsa an di hle maya ma se Bruce Lee thina hian thil pakhat in rol awm le thla thong Bruce Lee pumpuya khan damdoi che khat la chambang chu mu chhoni in he damdoi chambang hi betin Bruce Lee na chhokna atana apek angai kha alo ni reng maya te chuan investigator lam chuan he damdoi hian engtin emo Bruce Lee taksa hian ahwa ani chu anring ta dewa chu mai ba ka thil dang in thop awm ta imni ti de chu an ngei to na se mema heng thil pahni te a hian damdoi lam thiam te po chu in hnial ta nakin an the ang chuan chui chwa chu an tuma ma se heti lai mek hian damdo in ponlama chuan thil dang chu alo in rol le tlat mai golden harvest to dio mi te chuan Raymond chu a in veng lok na sa hle te chu lo soi ve in
chu ati chiang turin studio lam chuan press release te anlo nei li a chuta chuan Bruce Lee chu ama ina anupui ne na pangpar huan an kalain atluni in an chhuat atlat maya in Golden Harvest chuan Bruce Lee mahun eng tak nei chutia athita mai chu poi an ti thote soin an ui thote an chhuat bok ani ma se hei hi thudik ani lo te chu hun rei lo te chungin an ri chuak li a journalist senior HS chuan ni chung lekin press te chuan Golden Harvest te thu chhuat chu adik lo zia chu an hnu chhuat thu soin thudik mo chhualama chuan press hian thil an lo ti thei hle ani ti te chu an share thei pha boka te chuan Hong Kong ambulance call song te chu record vek ni in reporter te chuan hemizana ambulance ko na te chu an han chuya a hun velte an han ngai to chuan Bruce Lee chu an ina tanga lak ani lo ani ti chu an che chiang ta hle maya chu mai ni lovin ambulance ko na po kha apartment pakhat beti apartment atang nge chuan ani ti te chu an chile ta zela te chuan media lam chuan thu chu thedar ta sungin chu an thu thedara chuan tunge Bruce Lee thina khan do soyang ti chu ani a chu thilin Hong Kong kotlai a han fang che me chu mitin ti tia chuan aron lar ta ema Bruce Lee thi dan chu mi puide chuan anin rin siak tamalmal ani ber ma se thil dik om chun an sha the chu Bruce Lee kha beti apartment a nge chuan a thi ti chu ani a chumi ringot po chuan mi puinol puile reporter te ro chu a khoina sa in mi te sha du zong anga thuwai ver kwal pol an lo om boka chungjenga chuan rakse mi pat me chiat na lama wanga thil thleng ani tho chu rinna alang sar hle boka tam tak chuan Bruce Lee chu beti ne na hun an mandun line a thi nia suin oma ma se hei hi beti chuan a phana sal he thung Bruce Lee nen chuan chian ani tho chu suin anin nel viau to tho po chu sai ma se Bruce Lee chu a ha chol mai ani tho chu a sei boka ma se Hong Kong a chanchin bular chuan an mania thon tho lo in siam ve ta me in anni soidan chuan Bruce Lee kha damdoi a overdose a hun po zandar sari le ministry ni nan soya heta adam doi po hi mi pat me chian atana man ni in an soibok ma se chanchin budang da soile dan chuan Bruce Lee kha martial art lama akhing puiten an thi ka wangin turin an shai hlumta ni angin an soi thunga chutiang chuan huna kal tampo le rin dan thar chu lo piang ta zelin Bruce Lee vui ani dona mi phe chuan soi atam ta hle ani hengba ka hian arwangan vuina khan reporter then kha chuan a hmai thla chu lo la manin chuta chuan Bruce Lee hmai kha avung ti sha in chu tura shai ani wangnin an soya ma se damdoi lam thiam mi te chuan he avuna chan hi chu autopsy to hnuwa rem khom le fel lo wangni in an soi thung ayeng wang pu chu ni se Bruce Lee nun na kha a kau ker thei to lawa a thi na chu Hong Kong a mai ni to lavin kovel puma athang chuak ta ani kha le chuan avuina huna hian anu puilin dai chuan thutluk na puimo tak asia mangai ta tlat maya chuta chuan Bruce Lee chu si tela phuma do thu soin he hmuna hian an pania anin to na wangin an hun tam tak chu an hmang do na chumi wan chuan chulai hmana phum chu adoni ome ma se Hong Kong mi le sa te chuan Bruce Lee chu Hong Kong a nge chuan phum ni se ti ve tlatin alar chhona ani awang khan anin ti nei tu hle lo ni a ma se hemi wang hian lindai ero chu a thin jim hle thung mi then khat pe chuan Bruce Lee rawang kha ruk an tum ni oma an soi om hial bok ani te chuan heng boina te hi awm lo nan Golden Harvest studio te chuan Bruce Lee vuina chu video la in si tela chuan an vuinga chu Hong Kong a play le torin ro manna an siama ma se he an ro manna hian soi atitamin boina awm phale tlat mai chutia Bruce Lee a vuina hun life a pek chu ani lai chuan alo en to mi puite chuan thil dang lam chu hmu in Bruce Lee kwang chu Hong Kong mi nen khan ein anglo tlat maya chuta chuan mi pui then kha chuan Bruce Lee rawang kha thlak thleng ani tipol an lo oma achunga mi chu Bruce Lee nge ani angem tipol chu an lo om bok nen mi puite chuan zo na an nga ta hle maya ma se Andrew Morgana Bruce Lee kwang si tela aphron atana mi puimo tak mai chuan pa ngai tak hian mi te soina chu changin chuta ani soidan chuan Bruce Lee kwang Hong Kong atanga an phur kha thlona an da velna a chhiat awanga an thlak thu a soi maya ma se thil fel lo hrenna sa to lu tok mi puite tan chuan chu chhana chu ani ple thung
Bruce Lee thina chuan mi te a chok boy na sa in engtiang takin nge thil an na hriat lo ti chu an ngei to na sa hle maya atopa thil ron lang le hian Bruce Lee nei tu tiril ro chu ati boy kum khwa ta alo ni khatia a thi ma khan Bruce Lee khan beti bedroom kha vapanin chuta chuan thil pakhat hi soya chu chuan ama nei tu tiril ro chu a khoina sa hle ni ome beti na soidanin Bruce Lee khan amut donin a chawti hriat tak hian a thohoya chuta chuan thumal tlem te ni si ma se omchani takhi asoya chuta athu soi chu apoi ka telu tukti hi ani a hemi hnuai hian a har chhuak tamia lo alo ni te chuan Bruce Lee chu a thi hnuwa po ala lar vit vit hle maya tunlaya puitling da singa po hian ama shilo hi an om lawang ati the hial ome te chuan Bruce Lee thi dan chu mitam takin an na khelna sei me ma allergy awanga thi ani thengem ti te damdoi thiam lovin damdoi ai ve top wange thil dang wang sok ti chu zo na tam takani a heiba ka hian thil tam tak thleng thei chu soi chhoni in kholom nu tuk awang tile tui in tam lu tuk awanga boral ani thengem ti te hial da chu an ngei to boka ma se ai engama chu a thi chan taka soi thei chu a om ta si lo chuti rwal chuan thil chiang tak pakhat ero chu Bruce Lee kha milar satle ani lo ti chu ni in mitum ru takani a chu mai ba ka thu fing le ro pui tak tak te kha soi chuak thinin mitam tak ngai san ani boka a thi hun la ya ama nei em tu anu pui linda e a tho pui Raymond chole a thian biti te thil hriat po chuan fin fiana tak tak an thlen thei dalawa anni hian Bruce Lee thi dan chu an ngai to nge nga a thu sein hnung pon an ma ni hi a ngong na saber ome